hun ui ban tua te min lo wa ta kan ne ka pu lo ka dia enga ma man tlang na kaum lo em man chu ti chung pui thian le ko san ten min lo ya se ve hi lo ta ki khop maya eng mo chen na tak salama har san na te ka ne bangin sia takin kan dem hi ka ni to in ka sia se zane na em te kan mang thei tu ti kalong tak zeta nia tu na kan ni thuma kan ngai tha ka khanไปหรอก tu na thuma ka ma mi soi ang khan Christian na alaw lo ma chuan zumun sahmun kan ni atin milulami te in ral run ang zong te tiang kan ni zong nun phung ani atin thing bul lung bul bia mai te kan ni a chumin nuwa mi ngau ten Christian na kan lo nei theina turin ram takatangin min ron zong chwa ka pathian tirin an no kala chung chuanin kan nun phung thak danglam thak khopin min ron zirtira amai ro chu tu na hian hei kut lampang te kan han ban san thei cha lawa hemi a hian mi sing ni mal kan dang lama kan ngai tuan na le kan ngai dan te a in ang lo phong thina heta po hianin ki chu ka lo ngai ta na chuan zu tel lo phap hi chuan hetia han phat vel mai hi chuanin kan rin na sadai hi thiat ka tilawa chu wangin apoi ber chu zu hi zu mun sa mun lim na kha thom lut lovin kan lim thei min ka sia chu wang chuanin kan put mang hi ahlimon ka kya nau pang te ber ka nga lian ber thengin kan khema tin put hi nau pang pual te po a uma chu wang chuanin kan zawai hian min phun kim veka li tak le do taka kan man hi tha ka te ya pathian ngaya po thil thiang him lo le drop aum chuang lawa nun bol lo le bo ro a six lampang emo a te po ma he hian a keng chuang lawa a swal tur te chu an swal a te nom tur te chu an ten omani me a hemi be sian ma hian swal na lampong an zo hian ka hrelawa chu wang chuan kut kan man hi tha ka ti em an ti tu ka kan soi ni chu zu tel lo chuan thiang him lo chuang lo ka ngai ni chuan le chun chu ka thuma an ning se la le tuna hian sharin lo ngai tha lan pa mi kin na zong chu van ra an lu da nga ka pa va na mi du zong ti tu te ero chu an lu dang chu mi ni a chuan mi tam takin lalpa mingin thu te kan soin in mingin ram huai te kan hu chuakin in mingin thil mak tam tak kan pi thil rem ni an la ti ang chu mi huna chuan nang ni thil swal ki tu te u ka felo ka sengai lo ba che u kan nen ata kal bo ro u ti in an ni chu kalashil ang wala ti song ni mai sela lalpa tinazong te a chan lo tu te chu kha ram huai te po ri kan kwa nge te po no chuak ei in di speaker te po kan ne ya ram huai an no chu awang te hian thara na ma hian an lo sang em chuang lo the ani ti kha kan hriat apoi mo a chu wangin ke ni pathian thu di keng tu te hian lalpa tinazong a hian kan telang ti lo katia
hin lung le ti tak zeta chi bai buk tu hi lalpan adu anisi a chu wang chuanin kan ngaya po law taka kan vatel ve liap liap na hi kanin thamwan na tur ani lova thil kan ti that nia kan sia te kan kanin thamwan chop na tur ani bok lova thin lung le ti tak zetin mangai nan tak zetin Krista nung hi kan zuyanga lalpa kina zong tu te ka hrengai lo ba cheu ati hun ati pola khan kan tang te ma chu wang chuan rin na konga hian tu lai hian phim khur le ulu taka kan rin na hi kan ken rin taka kan ken te angaya in na hian khiat ngai lo ni la zia te chu hei interview engengamo na zong tan te chuanin